Umm hei vawiin khawhai lam atanga Champhai ka haw chho chu Laikunga fans group zinga mi Sir Biaka ten la khuih thei. Hei hralh dawn ta se man man tham zet mai tur pum kua lai mai min lo pe a, lian tha tak tak mai kan phu lo hle mai a, a tui dawn a ni. Kan ei suah suah dawn a ni kan chhungkuain kan lawm hle mai a. Hei hralh sumah chang ta se man man tham tak tur min pe a, Sarbek te chungah khan kan lawm tak meuh meuh tih kha kan sawi ni sela, Laikunga fans an lo nih ve vangin heng thil hi min phal takin min pe a, chu mai ni lovin hei helama hi nimbu tui sial rem rem lutuk hei en pawp pawp phat phat thei in chak awm tak mai mai lo pe tel bawk a, chu mai pawh chu ni lovin hei hetah hian chu nimbu ang em mai chu a taka kha hei. Tah hian polythene in min fun sak a, thahnem tak mai min pe a, tihian chawhmeh ah te, ei ah te kan lo hmang ang a, kan lawm em em a ni Saibiaka te chungah Laikunga story avanga min duhsakna thil phal taka min pek, thil thawn pek min pek a chungah hian kan lawm a, lo dam zel ula tih kha kan lawmthu sawi na ni mai se, lawmthu kan sawi na ni mai se la a tha awm e, kan lawm tak meuh meuh a ni e. Tunah hian Arsia chhangte run Arsia chhangte te in kan tlawh dawn a hei hei hi a siang lawina run chu lo nia Arsia chhangte eh Laikunga sipai chutri Laikunga ngaihnawm taka chhiar tu kha hei hi a khawsakna a run a insak a lo ni a hei hetah hian dawr a lo nei a. Arsi chhangte run dawr kha a ni a khi variety store chhangte run variety store heng te hi kan ti thei reng e xerox banner passport document print photo print citation spiral blending lamination sticker leh invitation card etc tih kha a ni a hei hi Pu Arsia chhangte te dawr a ni a hei hetah hian tikhian a intar kalh mai a banner chi hrang hrang an print thei bawk e a ti a amaherawh chu tunah hian amah a lo awm lo hlauh mai a eh khawnge awm ka hre lova an in hei tah hian kan lut chho tawp dawn a ni in lo thlir zel dawn nia umm hei uite an awm nei min lo bawk mek a uite a ni a hei umm ah hei hi tunah hian hei pu rc te inchhung kan lut dawn a nupui a nei tawh em tih kha a inhre chak hlawm a a fans te khan hei eh kan ti lang lawk ang a aw nupui hi a la nei lo a ni eh hei an inchhung pawh fel fai khawp mai a hetlai hian a unau te an lo awm a kan ti lang tam lo ang a amaherawh chu eh nupui chu a lo la nei lo a nih hi kan fang lawk hetah hian helai hi a nupui neih huna room tur ni awm tak a ni tihian a chho va hei a in te hi a nuam khawp mai a eh a thawh rimna rah a ni a hmanhmawh lo ve. Hei a inchhung aw buaia a nau awm i ni eh heti rc a nau aw rc nau aw a awm a hei hi eh thawnthu chhiar thiam ve tho a mahse la chhiar lo a teng vel chu a nia aw hei an inchhung a nuam khawp mai ka chawl lawk dawn thingpui ka in dawn a hei pu rc a chawimawina a dawn tawh te khan tarlang anga khawhai khawchhuak ten an chawimawi a hetah hian ehh khawhai student union ten an chawimawina kan hmu bawk a chuan hetah hian ehh hei hi silver play aw subscriber sang nuaih khat a neih hlawmna lawmpuina kha a ni ta khi khi tichuan. Hetah hian hetah hian hetah hian ehh aw a ngai tho kha a ni ka hria chu chu a awm bawk a chu chu hei chawimawi hrang hrang a lo dawng tawh a khu lamah khuan a tarlang bawk a mahse kan ti lang lo ang a chuan hetah hian hmuh robula nghathu khawi a awm a ni robula te ho nghathu khawi a nih hi aquarium changkang zet mai an lo nei bawk a an in hi fel fai a nuam khawp mai. Hei hi Puarsia te Puarsia farnu te pangpar khawi a ni hei an in pan chhohna a mawi khawp mai aw an photo booth aw chhangte run photo booth a nih hi hei hi aw chuan heta mi hi a nupui emaw kan tih hi a nau a lo nia. Sang Sangte i nia, Sangte lo bye bye lawk teh, bye bye lawk teh aw. A nupui emaw kan tia mahse nau a lo nia aw.